Chibaivek ule voina kan zir tur chu evolution of language theories ti ani a hemi omzia chu chong lo pian chhuwa na theory ani theory pali kan ziranga chungte chu bow wow theory te ding dong theory te pu pu theory le gesture theory te anni ama saberami hi bow wow theory ti ani a he theory poma du tu te chuanin an ngai dan chuan chong hi mihring te hian nature a ri om atang hian kan la ani an ti a example atan chuanin bauh ti te ui an bauh kan ti te bawng an mu kan ti te beram an ba ti te rul an ti te he theory pom tu te chuanin nung chat le thil dang reng reng ina thom an siam ang chi hi chong lo chhuana ani an ti ani apani na chuan ding dong theory ti ani a ding dong theory ti lo ti chuak tu chu German mi Max Muller ani hepa ina asoi dan chuanin chong hi mihring te hian rimoi atanga kan lo nei ani atia rimoi kan ti khan nature atanga thom lo om entiran tuifon ri te ruah tla ri te le thli atho changa na lo in chek rit ang te kha khatiang atang khan mihring te hian chong kan lo nei ani ati ve thung ani example kan nei thai te chu crash ti te boom ti te oink buzz screech ti te pathumna a chuan pu pu theory ti ani a he theory ring tu te chuanin chong hi mihring te hianin kan emotion kan ri ruput hmang atangin kan lo nei ani an tia chung emotion chen khat te chu thinrim na te ten na huat na mak ti na nuam ti na te danglam ti na te na te atang hian ani entirnan kan lo in ti nat pala oya kan ti te ouch kan ti te ani lo pon mak kan ti a wow kan ti ang te kha anron be chan ani apalina a chuan gesture theory ti ani a he theory ti chuak tu chu wand ania ama ero chu Sir Richard Paget a hian aron buat sai felfaya aron siam chale zwal ani tin he theory ina soi chu mihring te hian chong hi in biak po na kan ti sign emo kut zai zira kan thil ti atang hian chong hi kan lo ti chhuak ani an ti a entirna kan nei thai te chu thil tha kan ti a thumbs up kan in pek te okay sign kan siam te thil kan du zong te kan thian te bula te emo love sign kan siam te le thil kan du zong kan hmu a kan kuta kan va ko te kei kan ti a kei mani le kei mani kan in ko te hi anron be chan ani kha zong kha voina kan ti thai te chu ni a video in lo ena wangin kalome